ram hoi man tumin ka ziak tu mal somi pa champhai mi don riat tla sang le ram hoi an ton dan te hi youtube pa kalongai thave thina a then chu doi je wangaram hoi mo tia lo la thutak an ni ti a hriat theya a then chu mumang le suang tu na ram ang takte a oma a then ro chu pomdom takpo a om ve bokani dot soi hi pathian za lo na ni wangin ke chuan dot soi hi ka huani ka soi tur taka ka han lu tonge ram hoi ta sang lam hi karin zong ani lova ram hoi re tak taka te keima chaute hian kariak fo thinani chungko ai zon na wangin ram na tak taka te thingzai le sahaman te hian kan riak thina chollia hon ka peilo wangin keima in bu hak te hian kariak ve fo ani sazu thang le te hlei thang te kan bu kiang vela te hian ka kam thina chu ka thang kam te chu apera sazu shamri te ka hria a oke tia kawa en chuan engma alo per chuangai lova ka kam danang angin alo la thina tin ram hoi thingzai thomte thingkit thomte thingkit turirwa ro thomte kahminga min ko thomte le kuk thomte hi ka refo mai ma se ngaya kanaya ram hoi an niemo nilowemo lama ka ngai lem lo ka boi lem lo ani ram hoi mo tia thom ka hret ve te hi kawa en chian chuan thina thing na chem rik te clean thing le mau a chem hin na wanga in no ri te au thom le tongmak tak tak chian nok nok te nau te tabri ka hriat te le nuri ka hriat te po hi savazan riak shramri mai te alo ni thina ni chu wangin chiang takaram huai hi mu ka chak ru em thina ni kumsang ka zakwa som ko baruk kumani a hemi kum hian kum som pariat kani tahan district tuingo tangin vokte phurin kan kala champhai district zotla petur kan ni a mi pasari kan ni balmasi payan than ema wangin zana hlir kan kala chunai ro ram noya kan riak thin ke chu ano pang ber kan ni a tuingo le zotlang hi zansari kan kala ni kongpa ngaya kan kal ngam ngai silawa a chan chu balma sipain min hmulo pon midangin min hmu chuan sipaya min hekanga min mananga ralma tonga min man kan hlau wang ani ber mai chu wangin kong om manglawa kan kal tam soka a chang chuan motor kong hlui mi kal ngai lo na ti hriat nim sang tak tak te kan ton buan thin kan kalzan lina hiana lom ram huai chuka ni humsanga zakwa somkwa paruk september thati lam ni tamai hian ka hria balma ramatlang sang berzinga an soi than tlang anti chukan thleng chawa hei hi than tlang nen hriat pol lo ni se thange motor kong hlui kan zoa tha eng riaya chuma jing de ubok film khur tak hian kan kala kolpe khon varpo kan chingam lo thaeng ri chu kan ringa tuma kan tongam lo boka a chan chu than tlanga hian barmasi pai an duty thinti kan hriat wangani ma se kan kalna motor kong hlui hi mian kal ngai lo ti a hriata nim om chen hi kan ton chomia mi mai chutia ngoringa kan kalai chuan tong ring vak lo trong thom ni tho si rideu nok kan hria ti chuan barmasi pai duty an lo kal anga in a then kong chaka kan biruwa a then kong thanga kan biruwa chutia tok fang dar kal khat vel kan biru hnuwa po tuma local nom taxi lawa chuan kan biru na tang chuan kan chuak le ta a ka thian te chuan nang no pang bera koi khat vel va in thlachin te enge kan thom hriat kha ti in min tira chim ka kenga ka kalve tamaya ma se ka thian pa ke ai kum hneu pa lian thanga chuan min lo zui ve a chutia min zui ta ka chuan kan pe chen kan kal don nia kan ti ta a
ti chuan ko ni vel ngoi reng le film khur taka kan kal hnu chuan kan ral mual loka chuan mi panga vel lual zuai kan hnu tamai a then chuan in hnaya a then chu an in hlat fe dewa chutia lutia ta lian al zuai kan han hmu chu ka thian palian thanga chuan a hlawa ka kalngam to lo ti le minlet sanarwala kei chuan enga ni reng le ti in vachian katuma keima chuan ka kal zela ka thian palian thanga min kal san na atanga koi thum vel ka kal le chuan kan lual hmu chu ka nai sot ve ta khop mai film kur takin ka vea pakhat chuan min lo nai theta kong chaka ka bi ruwa al eng chu ka mu fia viau mai ma se mi hring mel le taksang ka mu mi alo ti chuan man tumin ka thuta a eng chu a bo thim ta dai maya ka ding renga darkar chan ve vela chuan ka na pia roma chuan alu al chu ka mu le a thingkunga ka lona ka hoi kol vela chutiang lu al chu mun sang a chuan ka mu ta nol mai min hai bernia ka hriat chu mana en chian ka chak tai e maya a kala tu roma chuan ka lo changa tong nok thom chu ka hrele ta kong thanga ka bi ruwa ka lo ngak rana eng tong nge an man ti hriat ka han tum thina ka nai hreta kan nomna than tlanga chuan ko tong le paite tong le po tong le mizo lu sei tong mang ho bak an kal ngai lova chutiang tong mang an di silo tin an no chu ka te kin thiam dan ber chuan bang le lama tong kan refia thailo ang mai hi ani ti chuan an nomna zone ya ka hriata chuan an lu al chu ka hmu to lova ma se an tong thom kala hriata wangin ka chuak chho thuta engma ka hmu lo an nomna ro chu arim chi ani anim chiat dan ka te khin dan ber chu trio mi le chuk chu le khumfa ro som taila chumi chi thumin pol rimang chu ani mai ti chuan engma ka hmuwa ka man thei si lo ta ka chuan ka thian te bula chuan ka let le ta a ka thian te chuan reimin lo ti to khop mai min naw ngam bok si lo khama ka tlak hlum an lo ringa zinga zong turin thutluk na an lo siam fel ani ome ma se ka rei chan kan soi chu ka kong hruai tu pu chan dama chuan trau mai cher chi an ni chu i hlau lo em ni min tia lau nang manan mel le pian zia en chian ka lo tum mai sin ka tia chuta tang chuan kan tong thom hriate chu mi hring an ni lo ti ka hre chiang ta a thamong takin kan kal le ta ni ram huai na thonge rilukal sual mal somi pa champhai ka thian te ming le damlo ming le alui pui ming le a mun chu ka thup mai ange a chan chu adam lo te hi kan u nau te an ni mai ba ka an phal na kalak lo wangin an lo ngai hopal thayani tin ti ming chiat ka tum awanga ta lang ka dilawa ka hring nun man ve zinga vo in thlenga makati le angai na ka hriat lo ani awanga ta lang ve mai kani adam lo chung to le adam lo nge poina in lo ngai thave ni chuan lo ngai ho lo ram turin ka nge na cheu tin indiru ka lo tin na palani chuan ama sa in mingai damna ka dile tuna chuan adam lo po pangai takin adam to a pasal fanau te nen an me kani a ming le a mun ka thuwa wang hian ndo tani lo ti ngai thatu ten in lo hrebuk don nia ka soi tawang khan ndo thu soi hi pathian za lo na ania wangin phakang to ka pathian rong bol ve thin kania dot ka soi ngai lo ni ti min lo hret sak to nia sangha zako sumko pakokum December thati lamani a relet bu seng turin mi pa pathum le meichia bu zai tur pali kan riaka kan bu seng na hlat zong hi khuwa tanga kem somriat bolvel la ani kan zan khan riana chuan engma kan tong lova
hlim takin kan tho turang ang theu te chu kan thoka mai che ho chuan bu an lo zaya an bu zai zo masaka piang chu keini mi pa ho chuan kan lo tel sela ti chuan kan riana hi luipui kam ani thlam thatak saksa kan riaka azan ni na hian a lom thil mak chu kan ton ni ani ni na tlai lam na kan thok zo chu luipuya chuan kan in bual hloma ti chuan kan in bual zo chuan cho kan aya kan choi khama chuan kan in kom howa fiam thu te kan thoa kan nui ho dar dara zan budalo huna mutna te kan siama kan zan mu tur chu zunram kan thiar howa mi pa ho kan zung ma sa a nuwa mai che ho chu an zung le thina ni kan zunram thiar na hi thlam tual zol mai ani a ti chuan le mi pa ho kan in thiar zo chuan mai che ho chu an zung ve ta kan mai chia te hi kan u naw le then om kum chak le kum thlang te vek kan ni a tin nula vek an ni bok kum som ba kwa tanga kum som ba sarin kar vek an ni kan mai che zinga mel thabel le pianal ber vun ngau lam amoi tok chi a mai tung biang sum nei bok a oma kan mi zo nula mel tha le pianal an thlan na zinga potel ta sila to pakai phak hi lang ti ringani aming ka thup mai ang ka ti kha ma se aming ka thuba wangin phua chop ani lo ti ero in lo hredon nia do soile thon thu phua hi ka thiam ve lo lam ani a minglem phua dan po ka thiam lo ani chu nula mel thaber chen te zun ram thiar chu thlam chunga an lo lut vek to a ma se a mel thaber chu thlam lei ka mora chuan a thu tareng maya ke chu kong khar bul beramu ka ne wangin midang lo lu zo ma lo mut arem lo wangin kala thuwa tin ka mun na bula tap mai tu na aum bokani midang zong chu an but na huna theu chuan an muzal to a kan thian nu mel thaber chu lo lut ve to la ti in kan kawa ma se engtin ma min chang lo thada tira ne wangin thaenga lom rian yange katia tapa mei chu ka toenga meilum chu kan thian nu nga pa in kalawaya chutia voi thum voi li lai ka ko poa min chan tak lawa chuan a thian te bula chuan in thian nu hi aum dana dik lawania a zuna in nge nianga apuma num no zong niang o abula vakalula vakai mai ro nak tu ka na tok tur te kan ni kha mu tha dama thanga ye vakau to u katia i chuan a thian te chuan an mut na hmuna tang chuan an kawa ma se a chan tak mai lo wangin an ni po an lo tho ve le a kan mut na le a thuna in ka rat zong hi lam nga vel ani ang a thian te chuan inum sam lo em ni an ti po in a chang chung lawa angoi reng mai ani ti chuan a thian te chu abula vakalin inum sam lo em ni local toro imuto ang anan ti a ma se a chang chung lo ti chuan abana ka in thlam chunga hruailu antuma ma se adu ta hau lo mai tran tak te in atanga abana vakai pui ka hantum chuan aron trap ta vak maya ka du lo atia ti chuan ka thian te ho po chu an lo tho ve a thlam chunga kan zon lut ta ni thlam kan zon lu po chuan ala trap vak maya amit tuipo atla sa khop mai ma se thlam kan zon lu tanga re lo te a chuan zalo tuk mai hian aron nui le ta vak thunga aum dan chu mak kan tilu tuka kan themang tok chuan kan tong trai ta chiama kan han amen fel chuan tlan chua atum tamaya kan bo beta akut leke kan man beta chutia reitok fang lung chelu tuka trale zal tuka nui a in chhok zak lai chuan makang reng de mai chu a tra dona piang hian so an lo kal le ui lo om rap thak atima sa thina ni
anakin dewa chuan aban chu a hmai lama arun khai chowa a hmai taka hian ton ani yang ti in a kut ding lam chu kan thla a ma se thak hi lam ni lovin a kut ding lam kuzung challe kuzung puin ka rom lai chu a se thi tamaya a thadon lo tlat mai kan tia a kut chu kan vun sak le tawata chuti chungpo chuan alu hi ron kunin a kut chu ron se le atuma alu le kut le a ke chu kan von tareng mai ani hetia a kut a se tran hun lai hi zinglam dar khat vel ani to ang tuma sanabun kanom lova ti chuan engpo ni sela thlam thenom te va hrila thaang kan tia ma se tuma ke kakalang tian om lo wangin ke chuan ke ma ka vakalange ka tia ka then te chuan ka fiam thuemo an tia menen thup mai zala tlai to a tha atlak to wangin khuwa athim khop maya kan thlam thenom te hi anom na a hlang reng hlom bok sia inau phak mai thei ani lo kan thlam thenom te le kan thlam in kar hi kem nga vela in hlat ani hlom chutiang chuan hi wangin tuma kolpe khon farking kanom lo wang te po ania mai cher kan siama kan thian pa pakhat nen chuan kan kala kong hi luipui dung zuya kong omani wangin koi khat vel kan han kal chuan thilum deuh hi aron tho huka kan mai cher chu aron chem hluma ti chuan thlama chuan kan let le a ka then pa chuan ka kalngam to lo atia mai cher ka siam le a keima in ka kal le ta a koi khat vel ka kal nu chuan anga yang pokin ka mai cher chu thilum tho huk chuan aron chem hlum te a thlama chuan ka let le a ati ngai na om lo thlam mei hi tueng fakila ti chuan kanal trin chit hi kalo keng mayange ka tia halal trin chu ka keng ta a ka han kal le chu koi khat vel ka han kal chuan amang pok khan ka engken chu thilum bok chuan ron chem hluma tum le a ma se mai cherang alo ni to lo wangin athi to lova kan rena lui pui dung zuya kal chhozel ka ni a koi ni vel ka han kal le chuan zote fu hunga tangin tui tu sawa ramang hian thum deuh hian tui tu aron ti ut maya kan nei let omna hi kol phai lui pui kama om ani lui pui a chuan tui pui sut la kung le zote fu kung hi a om thin ani zote fu hi la hrelo kanom takin han soi fia lokila zote fu kung chu mun phia kung anga hung te te om ve thin an dia ma se a hnai ro chu diang tiat lek ani a chuti rual chuan fu kung ang hian a kung chuan chang nei ve thia ani chutia zote fu kunga sawa ram a ma om silo abul ka thlen ve le lo ram ta du tu chu ka hori ruang reng khop maya kabula lung kutum tia chu charin ka vom ta a voi ni ka vom nuwa chuan a ram chu a top ta ni ka kal zela kan thlam thenom te ram ka then che chuan ka hnung lama le ka ding lama le veilama te hian thilum hi aron tle ri le hum thina ma se enga tan ma ka ngai lem lo ka tum ram chu ka thleng om me mai ti in kari ru chu ka sim sau sawa hemi kum hi kum sum ni pakhat ka ni kumani ka thazat lai le in rin tok na ka nei ve lai ani buka ram huai le sapui le miswal tiang reng hian min ti hlau ve lo ka kal zela kan thlam thenom chu ka thleng ta a kan thlam thenom pa chu ka har satna to dan ka hrila ani hi patling kum sum thum panga bor vel nu pui fanau nei ani to a kolpe khon var anaya ani chu kan thlama chuan alo vakal tawang wanga ke chu kan thlam thenom dang va hril turin ka kal le a ma se makve de umai chu kan thlam thenom saber ka thlen nu chuan engma thom le thi tho tiang reng kha ka hre to lo reng ani
tham thum ka kal nuwa kan thlama chuan ka le ta a kan tham ka thlen nuwa chuan kan tham then om ma saber ka kal ma saber na chuan avil lo ken na chang a hria avil mum thum alo pe a kan nula buai chu alo mo hi la ti chuan engpo ni se a chung te hril a thang a kan tia wangin kholama chuan zual kokal turin keile ka thian pa chu min tir ta a ka thian pa hi kei ai upa ania a upa hret ani ka thian pa nen chuan kholama kal tur chuan kadin buat saya kan thlam thenom pa kolpe kholwar chu kan hoa kholama chuan uizo nang vutin kan ho tawang fanga ke lira kal kan nia wangin kalpa ngai chuan dar kar nga vel kan kal thina ma se khamizan khat chuan dar kar thum vel bak kan kal lawang achang le kan tlana kan pumana deule kalpa ngai ai chakretin kan kala kan pumanom deuh chuan kan tan le char zelani ti chuan a chungte bula chuan thilom zia kan soya khuwa wa tran ta boka a chungte nen chuan kan leilet lama chuan kan kal ho ta a thlam kan then chuan zingdariat vel ani to a kan nula buai po alo re to apa chuan a fanu chu a buai tran dana zota a fanu chuan heti hian a soitani khatia zan kan mutur kan zung kha mite takte fit thum vela sang an niang chung ho chuan minman an tuma ti chuan thlama kalon chawa ka keya minman mana an hnunga palian deuh mit pakhat nei amit chu tung ur mai chupa chuan ka kutse atuma ka hlaru tuka ka tap chiam zela a chang le mite ho chuan ka zak min dek sak le chiam thina khatia thlam then omariak kotura an kalpo khan chungram hoi ho chuan an phallowa an meiken a chem hlum sak thina ni ma se ngal trina kana tangin an chem hlum sak thei to lawa an ti thaile a ma se a hlau lo lu tuka lungin alo voma ram hoi ho chuan min hlau lo e mai ti in an lo le ta ni ati chutia a soi ka han hriat nuwa chuan ava makve ram hoi ho min ti thaya ni ti hreila chuan mai ka hal khumang ka ti le no a tuk thuan chote ka nei kham nuwa chuan a chungte chuan khuwa chuan an hon puita a ma se khuan ru don chuan khuwa lu chu adu le talova a kun le ke an phuara khuwa chuan an zon ru ta thawa dam do ina an da a thate an kawa ti chuan a boi kha ta tial tela dam doi tha ten an enkol ve sel phuka kum khat nuwa chuan a lo dam fel ve ta ani museng na hlat zong khuwa tanga kem sumreta hla ani ka ti khi Mizoram a cheng tan chuan hriat thiam har mai thei leilet zau pui mai an siam sa bak leilet a siama ram thar nor kan nia wangin akara ram ruak ka om zawa khuwa tanga hlatak leilet a tan mun rembo kan ni kol phai leilet zau zia hi han soifia ila thange chungo khat hian train sing khat tharna munte an nei thina an bu tharte chu an thal le thina ni khochak lama chuan bu hi a train an te fe ngai lova train hi dong kholian awma chu kho chu tang an ti thina keni leilet po hi tang sa khat zat ni mun lai ani a chuti chung chuan leilet nei zim pol kan nani mi ho sa deuh te chuan tang sing khat mun te an nei thin kan hriat thiam dan turin han soi taila champhai zo leilet ang tiat hi chungo khat leilet ang velani e ti te in an soi thina ani zong ani chi alo mai thei amai ro chu he tongkam hian khilam leilet zauzia a soi fia chiang hleo me kan thian nu thla ko thu khaile kan thian nu thla an ko thu hi kan soi le lo longe khatia kan thian nu apa te na khuwa an hroi ho puya dam do ina an da nu khan dam zai arel mai theilo wangin ani thum nuwa chuan
a thla ko mai turin apa te chuan kho chung lama kan thian sapa le mk chu an tir ta a kan thlam lam an ron panani keini rama na thok te chu kan nei le da chuan kan oma ti chuan kan thian sapa le mk chu an lo kala an lo thlen hian tlai lam ani to a kan nei le hi kem somriat velani ka ti kha khuwa tanga ani khatkal ani an lo kal chan kan zota kan thian nu dam lo thla ko tura an lo kal thu an soya zan ri kan ei ta a choi khama chuan tha chu an ko ta a kan thambul vela chuan kan thian nu dam lo ming chuan an ko vaka ti chuan honlama chuan tong mi alo tur le nu lampo hoi mi alo tur an tia wangin tong mi alo vin azana zan chuan an hong le ta a kolpe khon var eng vak lo hi pakhat an lo keng ve a kolpe khon var chu a ma zoga kal mk a chuan a kenga tha a eng to a hnunga sapa kala ti chuan ngoi renga an kal chu kong an bota a an bengam bok si lo anin awngam bok si lo nunglam an hoingam bok si lo ka soidu pakhat chu an kalna hi leilet vek ani a chuti rual chuan bok to lai lir kong le ke kong pumpel na kalna kong aom sungmaya tin kan leilet le kan khoin kar hi leilet phaizol vek ani a ma se kan kho leilet chau ani big lova khodang dang leilet te po ani nual ani chu wangin mani kho kong bi hriat chian apoi mo hle he kong hi chomi kho kong chuani ti lekha in tar om silova chu wangin bo ol vio reng ani mk a chu angai danin ke kong pum pela chuan akala sapa chuan khodang kalna kong te ani paltakin ti in bong to la lir kong azo thunga mk a chuan sapa pen lai a hrilova thamok takin akal ve mi a chutiang chuan an ngai dan ve ve in an kal mi mai ani sapa chuan akong zo chu azo zela atopa chuan kan kho chak poi khuwa alut lol mai ani ome mk pumpel kong zo po alo dik big lo kan kho chim lam poi khuwa thawa chuan alut ve lol bok ka soi du le chu kan khuwa hi hual ngo khuwa ani a kan om velai chuan in zariat velbor kan ni tuna chuan in sang khat kan thling to an tia tin kan khuwa hi poi khuwa le paite khuwa le kol khuwa in min hualani ngoi reng chuan kan kholam an pan le ta ve ve a thim lima kan thlaman chhuat san kha jing ni chhuat nu jing dan riat vela kan khuwa chu an thleng ta chau ani mk a chuan kan thian nu dam lo bul chu a thleng ma sa a mk a thlen nu dar kar chan ve vela sapa chu a thleng ve chau ani in an thlen nu chuan an kal dan le anin pen san dan te an soya an nuina sa hle ani ome makve tak mai chu khatia athla an kowa an kal dan zong zong le anin pen san dan le khodanga an nu dan le kan khuwa an thlen dan thlengin kan thian nu dam lo chuan abut na tangin an thlen chin te chu alo soi zel ani chu khatia thlako tu te in an han thlena kan thian nu bul an thlen khan kan thian nu chu amu hil tawang wanga revak lawa aron harta a pangai takin an be thei ta ni tin athlan ko nuwa tang chuan ani telin alo dam tial tiala kum khat nuwa chuan apangai le ta ani heng athlan kowa an bo dan le kan thian nu ina an kalna chin a soi zel dan te hi thlako tu sapa le mk aten a hnuwa min hril le ani